Pasalțha Rualkhuma Bung somna Kola eng chan det ti chuan Rualkhuma mu hil tui lai chu a hara a tho zui nga la ti tur tul chu ati zui nga sok soka sangal sarep na meite chu a chem le a ur le nga la tuk chuan tur cho chum lai chuan thang shimale ral bila po an ron tho ve a Rualkhuma chu an pui nga sok soka ral bila chuan Rualkhum engtin nge ni zan anga khan tui takai mutil thei bik le a hanti bai ba ya Rualkhuma chuan chu engthil nge mu hil thei lova siam che a avazia lo ve o ka chaw de wa ka lo mu tui de wanyang ati san maya thomri wa kha a shelo bik hau lo ani tan chuan engte lua ani si lova ral bila chuan khang thom te kha ishelo tak tak mo makti tak chuan a han zor le a Rualkhuma chuan rammi thom khamo kalo muthil san dai ani don chu a ati maya an ti thoma chuan an chian te mu hil po chuan ron tho sap sapa ni a chuak swar to a ti tur shil non ngai lovin an ti tur chu an ti sang sanga wal upa lian puya chuan ralngam tuk chuan eilo lo ila chhualam kan ma mai do nem nyang a han ti a Pasalțha Ralngama chuan wal u ten in ti te chuan a thazo kang chu puarna lawa chhuat chu alo ti maya tuk chuan te an pe chuan an e ngal sok soka sangal sarep ai sek sok nen chuan puar takin tuk chuan chu an e a an puar tlan nu chuan Rualkhuma le rol thar dang an shwai ho te chuan an e na ning noi chu an ti fel le ngal zungzunga Bung ngak tur mi som in da in mi som ni te chuan a ma ni a Pasalțha Ralngama te kalna chu an pan tlang ta a an va thlen don nai chuan Pasalțha Ralngaman ma a shwaya Rualkhuma chuan adota fim khur takin an pan ta zela an va thlen chuan tumpang chuan sulai mun chu a tlo le lo ti an sha a ma ni an in chen dan bok chuan mun thuma an in chena silai puana lampan khom mai tur ti in an chan mual chau lampanin an insem dar ta ngala Rualkhuma te po an kal zela sanu thar chui bing ber tur awang hle maya anu tamna lam chu an pan zel ringota mual khat lai an chui nu chuan tumpang nu thar thatak mai chu chui bing tur an muta a an phur kher mai an chui zela Pasalțha zadula te mual chan lam hoi chuan akal ta zela Rualkhuma chuan fim khur takin hei kan chan te sanu chuina lam kan panani a inral pal po allo omi a han ti a thui po an kal le ma chuan an malama chang chuan thoma ron ri phei buan buana Rualkhuma chuan tumpang nge ani thinglian tha phen tur zong ro u a han ti a chan te chuan thing phen tur chu an zong hal sap sapa Rualkhuma po chuan a ma thingkung uipum rual vel chu a be chan ngal thuaya chuti rual deuh tho chuan tumpang lian em mai chu mei ko po thian an omna chu a ron tlan pel ngal thuaka Rualkhuma chuan du se a kap man reng ma se a du na lai taka ka thei don lo wang chuan a silai chu a met puak lo mai zo kani tumpang tlan liam chu a zui ngal zata tumpang kong chum belsa a chuan atlan duk pura korwam lam tumpang chuan a pana Rualkhuma la a chak bok nen tumpang chu a mu thei ta fim khur le zwal chuan a zui le zela a chian te chuan Rualkhuma hnung fe a chuan an zui ve a Rualkhuma chu thing phen pa zelin a zuang zau zawa thing phen tur lam hoya atlan le chia chu tumpang lian em mai chu ama chon zong in a loading reng mai chu ni in thinga phen rual chuan a silai chu han lek ko ngal zata tumpang la chuan a hnar phit dut tuta min zui tu chu ka chhuah lawang ti ni om tak hian Rualkhuma lam chu chelek lo hian a thlir vunga Rualkhuma silai chu ngo khok rong in a puak ta thwai maya tumpang lian zet mai ke kak phuk mai chu a chalda ru sutlanga a thluak bu ton dar hak tu silai mu chuan cheson le tur chuang om lovin a om huna chuan a le tir top mai Rualkhuma chuan a silai hlo a sori zungzunga tumpang tu zwa to chu a thian te au nan
apu Pasalçha Kalkhama silai aro chun nge mai chuan ngokhok rong khopinan chhil zui le saka tumpang lian zet mai chu chele tur omlovin ramdaya chuan atluzoi tarenga thangshima chuan Rualkhum atlu ti in a thian pa bul chu ron thleng chop chil ngal zata I thlo kami iwa han chak em ve a han ti shama Rualkhuma chuan khu sakhituai chu atlu khu nangpo I thlo kami ka hnungai lo thlen ngal si fiam thu pa nui sang chuan alo ti leta midang po chu thangshima hnunga anron thleng zui ve ngala Pasalçha Ralngama chuan avaro pui vele ka hovin tumpang kan han kap chu ni si a ti in Rualkhuma chu lompui na thu a han hlana midang po chuan an hlan zui ve mola ral bila lom lu tuk phei chuan Rualkhuma chu a han pom kanga tumpang a hmuna a han hmuchia chu arin ai na lo lian nen an chek tlak hloma aki chu akwal nal kher mai le ngala an lom tlangin an tumber tumpang an kap ta chu ani mai si a kap tu ni lo ma se an lom tlang vek ani Pasalçha Ralngama chuan Rualkhuma ka na lai te chu han ena Rualkhuma chu rol tharma ni se silai ka thiam zia te chu a hmu in angai sang rukher maya nangzong Pasalçha naran lo tak chu ni ngei don hi atiru wangwanga Ralngama chuan vanlam hoina silai chu tin wangwanga tumpang hla do chu seilo te hian a thian teu nan a han chama a silai chu mitpuak zui ta dura Pasalçha zadula le anaw te po an ron thleng chop chil ngal maya Pasalçha ron lian na te po in an ron panti an shat chuan an lo ngak ta lo a Pasalçha zadula chuan khatia kan chui chhozel kha kan naw pakhat hian min ron awa chuti rual chuan tumpang kha tlan ri tarum maya in lo tong fu hlau chu kan van nei pa pha ta ani hi lom ti sha tak chuan han ti a Pasalçha ron lian le anaw te pu an lo thlenga an thlen kim hnu chuan buk lama rol thar pahni an tira abak zong chuan tumpang sa chu an chan zui ta ngala buk ngak te le lamkal pahni te an lo kir le chuan an pui ngal zunga an sa chan chu an hlim tlang boka an ri chel chul maya sathila an in tat pher nei noi boka akap tu Rualkhuma phei chu sathi hian a khatani ngota tu tan ma hwa chi ani der si lawa tumpang sa an chanzo meu chuan ni po lo hniam boi to a buk lama an thiar zui ta ngala buka sa an thlen kim chuan ni po kol kila liam fel der to a sarep na tur thing an foma zanja buat sai pol le sachan pol an omboka sarep na tur lo siam pol an omboka an mazon chawati tur oma piang te chu an ti zung hloma Rualkhuma le thian te po chuan hwal tu wal rual te bula chet tlat chunuam an ti tak zetani zanja ten pe hnu chuan an eizui mopa puartaka an eizo chuan buk kota thu in vai bel an pak khutal tal hloma Pasalçha Ralngama chuan kan Pasalçha Rualkhuma zara beidong lovin ma takin kan hodon ta ani a ram chuak zong ayo in achunga lom thu ka soini sela ti in tumpang zui dan le achak dan te chu a han soya keini ang duang tan chuan zui ka thluk man zia zang ani lawani a han ti a tlangwal te chuan Rualkhuma chu an ngai sangin an za ru hle maya lalfapa ani na po an za to te lul nen chu chapa chapo na reng anei lo chumak an ti a ngai nat po an ngai na hlom viau ani an champa zara ral bilale thangshima pon nuam an ti hle maya an ni po Pasalçha naran tan chuan chauchi an ni chuang lova Rualkhuma hian a ol ni em zo kani val upalian puya chuan kan Pasalçha Rualkhuma lalfapa ni bok chuan kan hlotlin na samin ka saka ama kan choi moina le kan lom thu choi nan a chet ve hi kan rem ti to turani lo a han ti a tangwal ti chuan ni a chet ve don chuan kan chet pui to lawang ti in an lo ho hlua hlom boka Rualkhuma chuan ani love a kan chetlang ve kang chu min lom pui na hi tok em ani a han ti a Pasalçha zadula chuan Rualkhum tlom ngai du su chet ve tum chuan kan phuar hlom mayang che alo ti fiama
vaibel te an zuk zo chuan sachan le sarep chu an tan le ta a Rualkhuma chuan ti ve tum te ma se an phal tatlat lova an bula chuan alo thungoi ve ta renga ataksa thisen kai le asama kai ro king ei wai to chu sha chuakin a thian te buai lai chuan an bul korte a chuan akala azuk in chia fai san ta daya sa te an chan zo a an re fel meu chuan zan po alo rei duai to a sarep te chu invil chokin chu zan chu sarep an vil tlai war thaga zan ma salama thom an chiat kha eng thom ma an che ta hlek lova an lom tlang hle ani Pasalçha Rualkhuma chu hwai ho chuan an lo she chiang viau maya ti buai ena an lo en ngam reng reng lova Pasalçha kalkhama tupa apa Pasalçha thanjinga ani miau mai si a apu le apa ai ma achak le chuan tha in swal thiam le thalka thiam alola ni le zel bok nen khwawang ti fachuam shai choi chu lungphun le a che vela le khumtung le a che vela te chuan athang chan to ani der si a khowar ni engmoi takin buk aron chun siar siar ti a chuan Rualkhuma chuan engma tilova om chu thei tangang lova tuk chuan tur cho a chhuma Pasalçha Ralngama chuan Rualkhum kha choi chhumelo a han ti a Rualkhuma chuan uralngam cho tal ka chum velo ten ka chu chum lo ka ei du si lova a han ti fiam zawa Ralngama chuan nui suk hian ichelo thiam lavani himo ani le taiwang tui ang tha khan o a han ti a anui zui hak haka tumpang ko chung chu an chu a chek ti an siama tuk chuan chu puar el evin an eita a choma chung zong tumpang sa chu an urle a chonulama chuan kholam panin tumpang sa phurbor lukin an ho ta dam dama zanja chumhun vela chuan ko chwa an thlenga an phurte an han ngata an chol ha dam ta hloma an chol ha dam nu chuan Pasalçha Ralngama chuan Rualkhum le lado han cham ta che a han ti a Rualkhuma chuan avoi khatnan tumpang lado chu a han cham ta wanga mual liai ruaya khan e valpan tumpang ka chai oke zantiange kaman le e runa thangkim nan kalau tlune ti in acham ta wanga asilai chu van lam hoi zongin akapuak ta thuai maya khwami te chuan an lo shelave mo ti mai tur hian are vungvunga anu dewa chuan rol thar pakhathi man mo tevin ko chua lampan chuan ron tlan hlokloka alo thlen chuan Pasalçha Ralngama chuan e khai ti takaman moi lo tlan ni alo ti thuaya churol thar chuan tun mai khan len chim lama tangin poi Pasalçha pakhat le a hote mi pangal chuan khwa an lo luta kanlal fanuzik pui chu shwai luyan tumani kanlal pa pu an man boka nangni inom si lova tuma ma chon ngaman om der si lo tholop hlop chuan a han ti a Pasalçha Ralngama chuan a shwai lui hau lovang hual tu Pasalçha te ram chhuwa laya kan khwange avok lal le na lo tumle lalpa I Pasalçha te kan lo kale thinrim tak chuan a han ti a chu thu Rualkhuman a han chia chu a hmangai zik bui chu chan nge ya du ani a thina sata zak mai kan poi Pasalçha chuan a kwang lavanor ni chu uralngam keima nge hian kama chhona nge ti le a phur chu a choi loka tumpang lu chu a phur a chuanga kholam pan chuan chak takin akal chui ta ngala alo mutu te chuan Rualkhuma chak zia chu an mu mai lo chiang hle mai thang shimale ral bila po chuan an phur po phur lovin an zui ngala Pasalçha Ralngama Pasalçha zadula le Pasalçha ron liana po chuan an zui ve ngala Rualkhuma rit phur chung po a tlan chuan phalova cha chu ani e Rualkhuma chuan khwa aluta athil phur chu in masaber le kapuya ngat roka lal in lam chu tlan hli rina panta ngala lal ina thlen chuan mi puyan lo tam kher maya in chunga chuan lu sei chong pai deuh hian lalpa ifanu hi nu puya ka du a ka shwai phal lavani chuan I khwa hi ka halanga nangle ifanu hi ka shwai lui tho thawang tuma min dangam po an omlo hi a han tivin chata
Lalngaihzuali puisang a hian poi pasalcha pathum hi silai nen an lo ding boka Rualkhuma chuan ka thluk top mai chu adu rualin lal in chung lama an pasalcha ber om tlat mai bok si a lalle a fanu chu a that mayang ti a hlau nen ti dan tur angai to na satamaya Rualkhuma chuan poi pa in chunga in show sakuk kuk lo khan pona lo chuak ta che meichhia ni lo chuan ke hian ni kong chu kadal khopang a han ti talang langa mi puite chu olo chuan na lam chuan hoi chapa mi khwal tangwal Rualkhuma ani ti an mu chuan an hlau thon pui kher mai ani paite pasalcha mang kholala ral shat mi te hlau em ani si a Rualkhuma tlangwal tuai tir mel thabok si chu athi mai an hlavani lal in chunga tang chuan nui war hian chu sazu chigri ka hretlat mai ka ti i khwa a hian mi pa an om ve elo a han ti a lalpa chuan Rualkhuma ani ti a owa chuan a hria a zik pui la ina hai heklo a mangai em chu athi mayang ti a hlau tak zeta ke hian ka zui lawang che i du chuan min that mai ro ti in poi pasal tha mang kholala chu a han nge na Rualkhuma chian te le pasal tha ral nga mate ho po chu an lo thleng to a Rualkhuma chuan poi mong hang pa mei chei lo ni mo pona poi lo chuangam lo ni karon lu chil jok don chem ni ring vin thak chuan a han ti a poi pasal tha chu a thin rim ta kher mai lal fanu chu a kai chuak dora lalpa po chu anaw te pani in ron kai chuak ve boka anaw te pani chuan lal fanu chu an chel bet ngala mang kholala chuan khonge kemin ma chon ngam chu mei chhe ni lo chuan lo chuak ta che ilu ka hon nge yang ati talung lunga lal fanu le lalpa chu an thut dun tira an kut ve an phuar zom sak ngala Rualkhuma chuan poi mong hang pa hei kalau pen chua ke ti in poi pasal tha chu silai na tin rana helaya hian lo chuk ta che ti rual chuan aminu lak chem chu a phor ngala Rualkhuma ti chuan ruwa man na an lo siam fel vek to a poi pasal tha chuan kha silai nen mo kanin ma chon don ni a han ti a Rualkhuma chuan poya idu du man ruwa mangin le a han ti ve le a thangshima chu asilaya pe ngala mangkholala chuan nawa i ma ding hi isya thuna ila in chirang mole poi pasal tha mangkholala kani hi ti in anaw pakhat chu silaya pe a enge mo hi paite tong chuan a shil ngala lallei ka puya tanga zuan thlak chu a rual le ngala le thlen rual chuan a kol nam chu a phoya Rualkhuma chuan poi mong hang pa inu pon fen feng turin ho idu zo kem i ho du lovani chuan ka ngak rei pe vak lo che anya pasal tha ho ram chwa hlana i vau pung i lo ti nat viau ni du ni ila i lo chwa rual khan kan ka phlum thei vek che uti in shena nge pasal thanun rong khwal kai hat chu pasal tha thi in athi tura lom iti tur chu han ti ta che ati thop ta sata amit meng dum fia kal kara thin rim na mei al hlep chu a en chiang tu tan lo rual ani lo mangkholala chuan ama atlang walian thel thol chu a han ena amit menga zam na mu tur om hau lo le thin rim mit meng kara mei al hlep chu a mu mai lo chiang kher mai ama ading chu mina mai lo takani nge yang ti chu aring thiam ngal wata amit meng chuan poi pasal tha mi te hlauron po chu ati zam ru ve hial ani ma se chu timaya zam chhia chu ani big lo nang naupang himo kama chondon midang min beinga min om dange nawa ilu ka la she chuang la ve a han ti a Rualkhuma chu film khur takina ve zui ta ngala zik pui chuan Rualkhuma thi mol chu a hlawa a khur dera en po en thangam lawa a thukun tloka a thian te le pasal charal nga mate chuan an hlau thon pui shan lawa Rualkhuma che ran zia le in swal thiam zia chu an hria in an chuang ruviau zo kani Rualkhuma chuan nula chu ini em lo mo min ve hel na sade du ve a han ti thop sata chu tong kam chuan mangkholala thin chu atirim na samaya
ma se Pasalçha na ran ani lo tlat phim khurna chu a hlo pha chuang lova hun tha chu zong ru rana Rualkhuma in ring lo lai ni a shat vele chuan a cheta phat mai le azuan thuta akol hnam chu avai tle ngal zoka mipui chu an lo che tuara Rualkhuma chuan in ring lo lai anei dir si lova sir zong in lo zuang per nala azuan le zui ngala amilulak chem chu avai chuak zoka poi Pasalçha mang kholala lu chu awai no pa angong atang chuan thisen ron chik ngal thot thota leya atlu khen rual chuan alu chu alum sang tanol maya silai lo puak zuya mang kholala naw shwai pakhat Rualkhuma ka lo tumtu silai choi kang lai chu alet ngal topa akeleng orin lal in le kapuya chuan achat thazui ngala Rualkhuma chuan fin rol chua tumin omle chuan in thian pa chan angkha in chan ani ngalang tuna in silai te kha leya thau ngal ro u tunge min la beidu le a hanti zom zata poi Pasalçha pakhat mang kholala kai zaweng tu ber chuan lalfanu zik pui chu a phi tholopa in phennan a mang ngala kan thivek don thawani lom ni min khoin tumani le chuan in lalfanu hian a tuar ve nge yang a hanti a Rualkhuma thin chu rim zual sau mai a hmangai nunna channan chuan engpo a hwa nge yang le ma se in su mangai hun lai takti sha in a hmangai chan chwa nan chuan hun cha amelangai tlat si Rualkhuma chuan lalfanu khatha ro ikut morte pokhana khoinat le chuan nuam satak chuan ka thi tir hau lawang che a hanti bung muta chu poi pa chuan lalfanu hi ka tha chuan kan thi tho lawang ti kan soi theila ve ti in a thian te chu poi tongin a han bezuya kong min lo kyan ro u ani lo chuan lalfanu hi in chan ve thawang a han tiram muka chuti lai tak chuan Rualkhuma chuan asilai chu thang shima hne na changina lavata atin ko ngal zota apuak zui ngal thuai mai lalfanu man tu lu bura chang chuan thluak le thisen a per chuak ngal tuara ka po chon lovin fam kholoi turin khovel eng mu chu thim ta ngala poi Pasalçha la dam te chu an phu chiang kher mai chet mai na chang po an chelova lalfanu zik pui chu aman tu ber om talo chu atlan phuta le ka puisang chang chuan Rualkhuma lama azuang thlata thut maya Rualkhuma chuan rang takin alo man chata leya ngatin lau to su o ati thop sata anunga chuan adin tir ngala Rualkhuma chuan poi pathum la dam te hne na chuan nangni kha thi indu ve em indu lo chuan in silai te khada ula helaya hian lo chukra u lalpa kha in chunga shwai lut vat ula a hanti zuya lalngur puiliana chulal in chunga a upa pakhat chuan a shwai lut ngal vata poi Pasalçha pathum la dam te chu anin bel shek sheka rin ai takin an huai sina an thi tho tho donin an chia a tlom mai chu an tumbik lo voile khata an silai chu an lek kang thota ma se an ti swalian takanita Pasalçha an thlen khom to tat Pasalçha Ralngamati silai chu puak ngal thuaya mipui chu an lo che tuara poi Pasalçha pathum te chu an omna chuan an let ngal topa an buaina chu chin fel anitani mipui chu an ho dur tura chulai ka ra chuan zik pui chuan Rualkhum ithima yang ti ka van lau em nangma awanga ladam chau ka ni sin o i om lawang ti ka va lau em ti in Rualkhuma chu za po don lavina kwa ta no pa Rualkhuma chuan nget ta ka lo kwa in keipon ka cha nang che ti ka lo lawa sin o thamwang takin om to ro o ti in alo chang sapa anin kwa nget sawa mipui thoma re dak to ti reng an lo shelawa chuti lai chuan thang shima chuan Rualkhuma churon Kevin chanpa atoke mi mitin chunga fu thupe a aron ti sapa an har chuak dun zoka an kwa na churang takin an thla ngala an handak chuaka mi pui chuan an lo en thap a zik pui le Rualkhuma zaklu tuk chu leilam an bi ngal ngura lalpangur pui lian churon tong chuakin ka khwa le tui du takte u poi ral wang hian buaina kan tok jing ta mo nunna an chan ta vek po hi an chou chua liao liawani
kan unau pa kang mun lal than jing a fapa Rualkhuma kha Lalngaihzuali puya hian lo chote se a han ti le phota Rualkhuma chu lal than jing a fapa ani mipuin an hriat chuan an ngai sang le zuala an za ru ta hle loma Rualkhuma chuan zaksen chanin Lalngaihzupui do san lam chu apan chawa lalpa bula chuan handing wanga lalpa chuan Pasalçha Rualkhuma le a thiante kan khua an lo loi lut hlau hi chu kan khotan van ne na ani tak setani nunna min chan saka sapui huai sar tak le poira laka min chan chuak ani ta der maya an chunga lom thu soi sin lo kan bata ani a hanti a mipui chu lomin kutan lo beng dar boka lalpa chuan ka Pasalçha te ka chuang tak zet chewa inzara ka khwa hi ding thei chawani zia ka hria a Rualkhuma le a thiante mi zia a hian inzirna tur tam tak kan nei ani ka Pasalçha te le Rualkhuma thiante lo chove ula a hanti le phota thangshima le ralbila Pasalçha ralngama Pasalçha zadula le Pasalçha ron liana te chuan Lalngaihzupui chu an pan ngala lalpa chuan kan Pasalçha te tan rual na ra chu tu na hian kan mu me ka an tan rual na chuan ne na min chan tirani a hanti a mipui chu lomin an au dura tlema thoma re nu chuan lalpa chuan ka Pasalçha te ram chuak lo thlin na a kalom ema salu lal in bang moi turamin ka saktu Rualkhuma chunga hian kalom tak zeta poi Pasalçha te laka hne na kan chan ba ka Pasalçha te hlotlin na hi naktu ka sial patuai hian kalom do na ni a hanti cha mai chu mipui chuan auring le zuala lalpa chuan Rualkhuma le a thiante hian ka khwa le tui hi an khwa le tuya min ngai saksela ka du a khwa athim chho chan ta a mipui te I ho darila kan poi ruang ho hi tlangwal te khan phum tha sela naktu ka omni khamin salu le poiral kan hne na chu kan lo mang a hanti a lal in chunga upa ho nen an lut ta ngala mipui po loma wanga au hlua in mani in lam an pan ta sanga Pasalçha ram chuak ho po an support te lalain an intifela Rualkhuma po in lal ina tar tur tumpang lu chu lal ina ada a thiante nen chuan anu thangpui te in chu an panta a Rualkhuma chanchin chuan khwa alwa khat zowa tumpang aka dante poi Pasalçha lu alak dante lal fanuzik pui in phenna na mang tu poi Pasalçha lu aka saktu te asilai ka thiam zia te chu in tin ti tui ber ani chawa Rualkhuma chu nau pangte ni in khwal kai hat khopa Pasalçha ani chhota der mai chu zan chu zolbuk po kai lavin an thlen ina chuan an tap chota zana lo rei chuan zolbuk a riak lut turin an chuak ta a bung somna atop ta